Chuan hei hi hei eng nge ni ta ni bawk a ni hei eng emaw ni naupang bun nge puitling bun khawp mai tunah hian ah inleng zualpui an ṭin a helaiah hian kan ṭhen tak aw a thuk zawng hi hei kan han hawlh ve hrim hrim ang a teh lawk ang a hei hi a ban khur thuk zawng a ni he lam hi han lang thei em. A chung lampang hi aw a tui thuk zawng hi kan teh leng a aw helai vel hi ni a thuk chu thuk lutuk lo a an lo theh phai deuh hai han in hai khaw chhuah ih sang sang hian nu leh pa a la nei ang nu leh pa kar a awm a ni em saw lai velah sawn ah cctv khatiang ang han cover tur te pawh a awm lo tihna nge kha lai sang sang te inchhungah hian hei. Tah hian pangpar a dawng teuh bawk a hei kan hmuh ang hian. Hello hello tunlai mite mamawh leh tha em em Chhuangpui kelsa zawrhna bul kual zau lai parking tha em em maiah Aizawl Optical chuan i tan dawr an hawng thar e kum 35 lai experience lo nei tawn ni a. Tarmit frame tha leh mawi tak tak duh thlan tur a awm a, sunglass changkang, polarized thlengin kan nei a nia. Lens ti hrang hrang, power awm leh awm lo te, mitin vua tana tha, blue block, day and night bakah contact lens leh solution thlengin an nei bawk. Khawl tha leh changkang tak tak hmangin tarmit an siam thei a, an kut hnu a mawi na tha teh mai nia. Tlai dar li atanga zan dar sarih leh chanve thlengin doctor in a thut chilh a, inrinni bikah phei chuan nilengin mit entir thei nia aw. Rawn bel chiang la, rawn leng lut ve ta che. Aizawl Optical, Chhuangpuia, kan lo nghak reng che nia aw. Aw, chibai u le, vawiini hi August ni 18 2026 thawh leh ni a ni a, tunah hian tlai lam a ni. Hei tuna kan awmna hi hlim em dan veng a ni a, kan hriat theuh angin nizan August ni 17 thawh tan zan tir lamah helaiah hian Salvation ah Army te biakin sak mekna hei hna an tan dawn chauh a, an sakna la rei lo an tia helai ban khur chhak ber khi ni. Kopang depah khian ah a tla hlum palh hlauh mai a, youtube ah te pawh kan hmu a kan hria a ni khawngaih thlak tak zet mai a, Zothansang hi kum ruk mi chauh niin a pa hi Zorinpuia a ni a, saw lai kan awmna piah kual thlang lamah sawn an awm a, Vawimia hi ka hnan kal ve a, tin Zothansang hi an sawi dan chuan nimin tlaiah a silipar ni lo a rawn bun hawng a, va thleng turin a chhungten an ti a, khatianga kal kha. a ni a tin saw lai sawn zun in a awm a zun in chhak lamah sawnin ah a thian te pawh an awm a han ah kawm zawk a han tlawh zawk ang te pawh khan kan thian te channel ah khan kan hmu in kan hria chutiang chu a ni engpawh ni se a pawi khawp mai a naupang te mai naupang fel tak mai ah sikul te sunday school te kai nuam te chi ah khatiang naupang te mah ni se biak tlak tak kha niin an sawi a. Helaiah hian ah kan han sawi duh chu cctv lo cover tu tur awm bawk si lova a chhak lamah khian zun ram han thiar nge ni eng nge han tih ni tih te kha ngaihtuahna thui tak a awm a helaiah hian in a awm a a bulah sawn dawr a awm a khi lai a chhak deuh dawr mai a engtin nge khingah khian eng nge han tih tih te pawh kha ngaihtuahna a thui hle a chuan kan sawi belh leh duh chu vawinia hian helai hlimna te hian mithi pahnih an nei a. Ah Zothansangi hi vui hmasak niin a hnuhnung zawk hi tunah hian uaime hruaitu ten an phum ah chhan an vur mek a uaime hruaitu te pawh kawm kan han tum anga rem chuan tin ah Zothansangi pa emaw pi emaw nu emaw a remchang ang ang te pawh a rem chuan han kawm te pawh kan duh hle a ah chutiang tur chuan kan han buatsaih a a rem lo ta a nih leh min lo hrethiam ula engpawh ni se Zothansangi van duaina em em hi chu ah khilai a chhakah khian ban pakhat pahnih pathum pali panga ah ban pariat vel ah khur laih awm mah sela a tui thuk ber a a khur thuk ber anga langah khian a tla palh hlauh mai a ni. Naupang kum ruk mi tan chuan han inhai chhuah a har viau in a rinawm a, a tui thuk zawng te ah a khur lem zawng te kan thiam ang angin ah kan han ti vel dawn a ni. Engpawh ni se ka sawi ang khan ah vawinia UMA hruaitu helaia an secretary ah John-a kan nghak a, thlan kan vur mek a min lo nghak rawh a ti a, ani hnen atang te pawn thu chiang zawk ngaithla turah ngai ila. A pa Zorinpuia. te a chhungte han kawm te pawh kan duh viau na ah thlan vur zawh hlawt a nia a remchang a ngem tih te phei chu ah beisei har khawp mai a engpawh ni se helai hmun hi hlimen dan veng niin a chhak lam khi lai te pawh khi biakin an hmang tih ni khan ka hria ka thian pasam a video khan chutiang chu kan han hmuh dan a ni a piah lawkah sawn Zothansanga te an chhuam a ah inleng te an la nei em tih te pawh kan thlir ang a a remchang chuan kan tiang ang khan min lo thlir sak chhunzawm turin ka han ngen hmasa chu a ni. Engpawh ni se Zothansanga chhung leh kua nu leh nau laina te zawng zawng vawinia kan han tuarpui tak meuh a naupang thang duang tur nakin a nula hmel tha tak lan ni turin helaiah nizanah vanduai thlak takin min han boral san a ah thih dan pangngai pawh ni lo tui a tlak hlum nu leh pa te chhung leh kua tan phei chuan ah tawrh thiam har viau ang tih kha kan han chhut thiam pui tur a ngai ila ah pawi khawp a ni. Aw kan han chho anga chuan hei helaiah hian dawr te a awm a. Ka sawi ang khan hei zun in a awm a ni piah sawn khawiah nge ah chapal ava thlenna ava thlengna vel phei chu ka hre lo va hei thla kan lak tanna kawng thlang lampang a ni sawi ang khan c c t v awm bawk si lo va chuan hei helaiah hian dawr dawr a awm a hei helaiah hian kan rawn lut chho ang a helaiah hian in hnuaiah hian hei khur a awm a hei hi ban tur nge septic tank vel tur tih kha ka hre lo a chuan hetah hi chuan tui a awm lo a hei engmah helaiah hian ah sulhnu a awm kha tiang han hmuh tur a vang ang reng a. Tiang hian chuan hei ka sawi ang khan helaiah hian naupang ten eng nge an han tih daih a helaiah hian an fian rial ang reng bawk sia tih te kha ngaihtuahna a lut thei a mar chu hei a ban thlang pakhat hi chu lo chhung tawh a sawtah a tawp ber sawn chhung bawk a chutiang chu a ni aw aw a thuk zawng hi hei kan han hawlh ve hrim hrim ang a umm a tui helai a san zawng hrim hrim hi chu hei sang khawp mai a kan han teh lawk ang a a san zawng vel tlangpui a dik ka hei hi a ban khur thuk zawng a ni he lam hi han lang them a chung lampang hi lang phah tiraw tichuan keini hi feet nga leh inchi sarih vel ka ni ta feet ruk vel ang. A ngai ta ila hemi a ban thuk zawng hrim hrim hi chu aw a tui thuk zawng hi kan teh leng a zuk dai hi a rem chiah lo va engte nia ngawr aw ka hre thei mai tur a ngai ila khu khu aw helai vel hi ni. Helai vel hi a thuk chu thuk lutuk lo a an lo theh phai deuh tawh nge a lo kang ve deuh nge aw helai vel hi ah tui awmna chin a nia amah chu a khur thuk zawng hrim hrim hi chu hetiang vel hi a ni ta a ni heng feet engzah vel nge ni ta ang le feet thum a tling ang em tling lo deuh em aw feet thum vel a nia a khur thuk zawng hi feet ruk vel. Tur a ngai ta ila chutiang chu a ni hei helai hi rawn kal chhin a umm a thuk ve khawp mai hei rangva te pawn an lo nawh tawh a chuan hei hi hei eng nge ni ta le hei hi ngala bun chi tihna a mi. A awm a ni hei hi eng a hman chi nge ni anga chuanin tlak thlak ve pal te pawh hlawm a fimkhur ve deuh ngai a chuan hei a awm bawk a ni hei eng emaw ni infiamna vel a hman chi ni awm tak hei hi eng nge ni ang aw eng nge hei khup vel a dah chi nge kiu vel nge ngal. Vel kan tih ang chi khan nia tlemin han la hnai deuh thin la hei hi heng hi naupang bun nge puitling bun nge hriat loh a chuan kha kha helaiah hian ah kan han hmuh theih ni se a tui chu thuk ang reng khawp a chuan hei feet. Feet li bawr vel a ni ngem avang zau zawng hi kan han ti leh lawk ang a zau ang reng khawp mai heti chen vel hi a ni feet li mai lo hei a square chiah lo a helai vel hi a ni avang sei zawng hi chuan heti zawng hian ti leh chhin ang aw. Pit ngalin chi sarih ka ni ka tih kha a vang ai chuan helam hi tlemin a a tawi ve leh deuh a hei feet ruk heti zawng hi chuan feet sarih dawn a nia heti zawng hian feet ruk vel a ni chuanin hei hi eng nge ni tang ni an paih mai mai nge ni kawmchhak vel atang hian helai tuiah hian a lo awm a chuan ah tui te pawh hi. A rem turah han ngai la han focus lang ve hrim hrim a hmuh tha leh dawn tho a hei. Naupang kum ruk mi tan chuanin ah feet thum vela thuk tui a awm avang khuan han inhai han inhai khaw chhuah kha a harsa ve viau ka ring a chuan hei helaiah hian kan han kal phei vel anga an kal phei leh ang helaiah pawh hian hei heng te pawh hi rangva chuan lo inkhua heng hi chu ah hmun dang a nih vang khan helai chu thuk lutuk lo a hei. Tiang chen vel hi tui awm thung a ni chuan Zothansangi tlakna ber hi van buaina chu vawinia hian tui tamna lai ber a thuk lai ber hian a tla tih kha a lang a chuan ka sawi ang khan hei ih biakin tur a ni a hna an thawk nasa em em a heng lai te pawn an thawk a. ah ruang an zawn lai te pawn amaherawh chu umm an helai tak hi lo la han thleng chho lo deuh ni te pawn unau pasama unau pasama video khan kan hmu a chutiang chu ni pawi tak zet a ni hetiang ban khur laih te ah lui kam a balu lakna tiang ah te hian a chet sual hi na hi thleng fo mai a engpawh ni se heng lai hian. A ka sawi ang khan cctv te han awm se chuan ah ama te sual palh ngei nge tih te an kal nge khua la thim chiah lo maithei a tlak palh pawn a thim tawh nge tih te pawh hriat an lo a an hmuh hun te pawh kha kan lo chiang chiah lo a helai cctv te han awm se chuan a chiang deuh hlek in a chho lai te nge khatiang te pawh kha a van duaina tawh dan te pawh kha chiang deuh hlek in an lang tur ah ka ngai a hawikhawm mai cctv saw lai sawn a awm an tia ka khan a cover phak chu ka ring chiah bawk si lo chutiang chu a ni sawi ang khan hei biakin tur a ni a hetia sak chho zel tur niin a lang a ni helai hmun hi ka hriat sual loh chuan hlim en dam veng a nia tunah hian. Ah a ruang Zothansangi ruang hi phum fel tawh niin an in lamah khawhar lenpui te pawh an awm a pawimawh thlan vur vawinia ruang pahnih lai an invui avangin ah hnuhnung zawk mi pakhat hi tunah hian ah an vui mek a thlan an vur mek a ni chu John a ka lo nghak a inkawm te pawh rem tur a ngai ila helai kan hmuh dan vel kan han ti lang ve leh hrim hrim a ni e. Pawi khawp mai Zothansangi chhungte kan tawrhpui hle a ni. Aw chibai u le hei tunah hian ah Zothansangi kum ruk mi chauh boralna bul an veng hnai vaiah tak mai UMA hruaitu UMA Assistant Leader Assistant Secretary Assistant Secretary a awm a a hming te pawh kan zawt ang a Sangsangi boral chungchangah khawtlang ngaihdan te leh engtin nge an lo in enkawl tih te tin a mipui ten kan bengvar pui na tur a bulah cctv awm em tih te ama che sual a ni reng em tih te pawh veng chhung ngaihdan kan zawt dawn a ni engpawh ni se a hmasa in chibai le chibai le engtin kan ko ang che a pu John min ti mai dawn nia aw hemi a ka han zawt nghal tawp mai anga Sangsangi te chhungkua hi Engzah nge ni kha hian a sawi sak leh thei ang? Umm, chhungkaw paruk an nia, amah hi naupang awm chhun a ni. Aw, chuan a ni leh i Sangsangi hian nu leh pa a la nei nge nu leh pa kar a awm a ni em? Aw ni e, i nu leh pa kar a la awm a ni. Aw, chuan tuna an chenna hi anmahni in dik tak nge an luah ve? Ni e, anmahni chenna a ni. Aw, a bengvar thlak e. Chuan kan inzawt chho zeng a, Sangsangi hian ah school a kal tawh em tih te Leh Sunday school te pawh a kal a rinawm a, ah school a kal tawh em pawl engzah nge a ni tawh tin amah hi naupang ah fel in an sawi thin a khang te pawh kha a chanchin te min han sawi hmasak zawk thei chuan ka lo awm ngawt ang. Umm Sangsangi hi hei Hlimen ah hianin Presbyterian English Medium School a awm a, tah chuan KG 2 a ni mek a tin Primary Department ah hian a awm mek bawk a, hei tunlai phei chu khawmpui a hnai a, ih chang zir te hla zir te nuam a ti em em a, a tiang chi ih an chhungkua chuan ih a Pathian hnaih ber a ni a ti ang e, chung chu a nia, ih amah hi ih kan ui khawp mai tih kha an sawi lang ang e. A ni tak chu, chuan a school kalna te pawh chuan an ui viau in ka ring a, vawinia te an rawn thlah em a. A vuina lamah te thlan mualah te pawh khan a sawi hmasak leh thei chuan. An ui khawp mai, a school zawng zawnga hi an chawl a, tihian a vuina lamah an rawn kal a, tichuan ih thla te an lak pui a, chuan ih kawng dungah hianin an intlar phei a, a ruang kha an thlah liam a ni, an ui khawp mai. Chuan vawinia hian ih Limen hemi kan awmna hi sang sang te awmna vel hi dam veng niin kan hria a dik em khala? Umm dik e, Limen dam veng a nia, a section zawng hianin dam ve section kan ti emaw a veng tawn tir lam a ni. Aw chuan vawinia hian ah thlanmuala inphum tur mithi pahnih pahnih in nei niin ka hria a chungte chu a ni em kha? Umm ni e. Ih nizanah ve ve khan a nia, tichuan vawiinah hianin Sangsangi zawk hi dar 12 ah an vui a, pakhat zawk hi dar khatah an vui a ni. Aw, Bengvar thlak e tikhan kan han zawt chho zel anga Jona hnen atang hian helai veng chhung tena an hmuh dan te Salvation biakin a sak mek a ni tih te kan hria kan inzawt chho zel dawn a ni. Tunah hian an chhiat tawh dan kha Ahh silipar chapal a va thleng tur ang deuh te khan an sawi a, khami ah an story kha a chiang deuh hlekin ah nang helai hnai vai ûn hruaitu te in lo ni bawk nen min han sawi sak thei em? Umm ih a chhun leng kha a thiante inah leng a slipper a thiante slipper kha a rawn bun haw a. A nu khan va thleng leh rawh a ti a, chu chu a thleng kha a leng kawi ta a ni. Ih a haw har tak avang khanin ih an zawng a an ngaih tha lo khanin chu chu a lenna thin an hriat ang ang kha an dap kual a, khaw en lai tang in a ni an zawn ni. Chuan ih an hmu ta mai si lo a kha. Zan dar riat vel bawrah tikhanin an hmu ta mai chu ni. Umm, chumi silipar a thenin silipar va thleng tur te an tia, silipar va thleng hawng kha zunin chhak lamah hian a thiante inah han leng leh an tia, chungte chu a tin thei awm em? Umm, i a thiante inah a leng ngei a. Tih a slipper thleng tura kha chuanin chumi baka chu chiang tak khan han sawi theih em em kha nu leh pa te pawn nei chuang lo a tin a lenna mi te pawn a rawn haw an tia chei dawnah a rawn haw e an tia maw chu chu kan hriat dan ve tho a nia a bak a kalna chin a kha kan hre thui lutuk bik lo a ni. Aw a ni tak chu a ni leh saw lai ah a va len bawr vel kha a tlai chhe viau teh em silipar vel va thleng tura a va kal vel chu a tlai chhe viau teh em tih Tlai chhe lo ve dar darli dar thum leh darli inkar vel a nih ka ring a maw an han sawi dan hmangah khan tichuan a pa hianin kan veng group hrang hrangah hianin Zorinpui lo hmuin awm em hei kan zawng mek a rawn ti a chu chu dar sarih bawh zan dar sarih vel daih a ni a rawn post a kha maw chu chu kan hriat ve dan tho chu nia. Aw a ni tak chu a ni leh khami zan khan salvation thalai te nge ni biakin sa hnatlang mek te pawh kha an rawn awm a ruang an la hmu lo a tih te kha a awm a khang te kha min han sawi zau sak thei. Aw ni e. Ih Salvation hianin ih biakin an sa ve dawn a tichuan kawng sirah sawnin ban khur pariat an lai a chu chu zan tin deuh thaw hi an hna tlanga thahnem pawh an ngai a tichuan ih. A fim a fim pawh an fimkhur ve a ni, an khuh ve an hung ve thlap a ni. Amaherawhchu hei kan nau te hi ih a ngal chak chi a harh vang chi hi ni vang hianin an kal de de hi hrat a. Khami zan pawh khanin dar ruk leh chen ve vel ah khan an hna tlang tawh a ni Salvation tha laiah kha. Tichuan a ban kawngpui lampang hnaih ah khanin a tuitling te pawh an lo paih chhuak vek a ni. Tihian an lo hna tlang deuh laih laih a, a pi khanin a ringhlel ni berin ka hria ih dar riat vel bawr a nih chu. Tichuan hna tlang te ho kha chhak lampangah khianin tui a tling vek em a ti a, a zawt a, tling vek e an tia tichuan a han chho kha. a han hmu ta mai a maw? A pi chuan maw? Aw, a pi chuan a han hmu ta mai a, tichuan bawkkhupin a lo lang tawh a ni. Ih chu chu a han hmuh dan chu ni mai e. Ah, kan police te leh veng chhung hemi hruaitute pawn in an en tur a ka ngai a, khatiang hliam leh mihring hnuhma te pawh awm lem lo tina tura te pawh kan ngai a, enge khanga te pawh khan in lo chik deuh em? Ih, an inah hianin kan la phei nghal a. Kan han bawi chhawm deuh nak nak a, damdawi in lamah i tlan phei pui ang u kan tia kan tlan phei pui nghal a. Doctor ten an han ti deuh nak nak a, thahnem ngai deuhin theihtawp an han chhuang e an tia. Khan a kaw chhunga tui awm te pawh kha an han ti chhuak deuh nawk nawk a, a bak kha Ih hei hliam dang leh khatiang ang kha engmah a awm lo ve an ti a. Tichuan an makpa hi hemi Hlimen Local Council Chairman hi nia. Chu pawh chuan a ti hianin engmah ih rinhlelhna tur a awm lo ve. Ih postmortem pawh ngai lo ve an ti a. An tha deuhin ih engmah rilru natna awm lovin tikhan hun an hmang chu ni mai. A ni tak chu a bengvar thlak e. Hetah a chhung an chhungkua atang te leh eng emaw mi uai emaw hruaitu atang te pawhin a khatiang ang zawnga a naupang ta na nana khi lam chhak lama han tla ta daih chu eng nge lo ngaihdan te pawh nei in awm ve a rinawm a ah in awm ve thei a Khang khan enge ama han inthiar tur han kal nge ni? Ah enge mawni zawng te pawh ngaihdan kha a piang them tih te kha enge ngaihdan tih te kha. Ah chu sawi leh sawi hnu i Sangsangi te hi mi harh vang tak a nia. I hei i mahnia han len chhuah mai pawn chhuah nuam tih em em hi a nia. Ih amah a leng a chang hi chuan hei a chhungte pawh hianin an zawng ngun ve a ni. Ih zep loh ah chuan khatiang ang chi mi harh vang kha a nia. Ih chuvang chuanin ih hemi rinhlelh tur ang zawng leh ngaihthat tih loh zawng ang lawm lam kha chuan a chhungte pawh hianin an rilruin dah vak lo va. Ih hei zan engmaw chang chuan zan dar sawm velah te an amah a. Khawlai han kal leh leuh leuh chang te pawh hi nei ve thin a, zan khi mi hlau lo hrim hrim a, khatiang chi mi mi dang daih ang chi kha nia, chuvang chuanin an rinhlelh tur awm ang zawng leh khatiang a ngaihthat loh tur ang zawng kha chuanin ih hemi a khawtlang mipui te ah pawh engmah a awm lo ni chuan kan hria. Umm a ni tak chu e, bengvar thlak e, a ni e, ah a han tlakna kha saw laia kan hmuh dan sawn a tui ah ban kur pariat laih tawh a then phun tawh a nia, a thuk deuh ber awm chhun niin ka ka hria, ah a han tlakna kha van duai deuh bawk a ni tawh. Aw ni e. Chuan a ni leh saw lai velah sawn ah cctv khatiang ang. Han cover tur te pawh a awm lo tihna nge khalai te kha in ngaihven ve deuh em? Engmah chulai velah sawn cctv a awm lo va, engmah khatianga han ih finfiahna tur ang chi leh han chhuina tur kha engmah a awm lo hrim hrim a maw? Tih vak ngaihna a awm em em lo. Aw, chuanin ah a tih lama ka sawi ang khan vawiinah ah mithi pahnih ngawt in an nei a ni a, chuanin. In buai viau in ka ring a, engpawh ni se hemi ah Sangsangi kan ti tawh mai anga ah Sangsangi te inah hian chhungkua member engzah nge khawsa tih te kha min rawn sawi sak thei ang. An chhungkua hi Sangsangi nen hian mi paruk an nia, a pu hi boral tawh a, a pi nen chuan a nu leh pa nen ah a pa nau te nen chuan mi paruk an khawsa ve a nih chu. Aw, chuan ah a mawi leh mawi lo pawh khan ngaihtuah lawng eng eng zawnna te an nih. Eng engin nge ei an zawn tih te khan hian an sawi sak leh thei ang. Umm a a zep thu a cheng lo va. Aw. Ih hei an khawsa ve naw naw a ni mai a, an harsa ve ang reng khawp mai a. Mahse Pathian zarah han ngei em te chu awm lo va, an khawsa ve naw naw an tiang chi kha a ni e. A tuna an awmna hi an mahni in a ni em? Umm ni e. Aw chuan a tirah pawh khan sawi turin ka hria nu leh pa la nei a. Sang sangin aw chuan eng pawh ni se vawinia veng mipui uaime te in hah khawp mai hei vawiina in chhiat tawh chung changah te ah mi tam takin Zoram hmun hrang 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 rawn ngaihven a a bikin ah lehlam ten kan tawng lo haw lo sela sang sangin naupang te mai ah nakin lawka tha lai nula la ni turin hetia enge a ni ah mi thih dan ang pawh ni lo tui tla a. Reilote chhunga an thi thut mai hi enge veng chhungah te mi a thawng chiu em tih kha veng mupui te pawh kha enge in thawm ri va te min han sawi sak thei em? Ni e, naupang ih fel tak mai ih harvang kawm nuam deuh te hi nia tawng duh a, han biak hian fel fak hian mi hi chhang thin chutiang mi ngainat awm deuh te chu nia ih a thi tih kan han hriat kha chuanin Veng chhung mipui chu min nghawng khawp mai a, kan lei nat vek a, tin amah te hi ih a special reuh riau a, chuvang chuan lei nat hi a hlawh a ni, chu chu ih veng mipuiah pawh ih a nghawng nak khawpin ka hria. Aw e eng emaw ni hemi ah chhiat tawh chungchangah te ah veng chhung hruaitute in lo nih manah in lo nih angin eng emaw ni. Ah lawm thusawi na tur te leh tam tak te pawh a awm a rinawm a veng dang atang te pawh a ni ang chu helai ah a bikin Sangsangi te chungah te pawh Sangsangi te chhungkua ang deuhin ka han ngai cheng a ti mai ang in hnaih deuh a uaime hruaitu in lo ni bawk nen khalai khan eng emaw ni lawm thu han sawi tur te eng emaw tawngkam ni hnung te min han nei sak thei chuan i ngaimawh zawng zawng te pawh. Aw ni e hei ih tia kan van duai tawhnaah hianin ih salvation Lampang han dem duhna ang chi te a awm ang tih kan hlau a, ih pankhur lei a lo che sual a nih avang hianin ih fimkhur takin an khuh a, ih chet sual an hlau ve a ni tih lai kha min lo hriatpui hre mipui ten ih hei chu van duaina liau liau a ni a, chulai chu ih mi lo thlirtu mipui te pawn min lo hriatpui ula tichuan Hemi a thihna chungchanga min lo tawrhpuitute zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu an sawi a ni tih kha mai teh se. He inkawmna hun tha tak min pe a zawn a, chungah ka lawm lutuk e. Umm, kei pawh ka lawm e. Aw, tihian hlim en dam veng a kan awm a, helaiah hian sang sangi te in chu a lo awm a kawng thlangah hian hei kan han lut ang a, khawngaihthlak khawp mai tunah hian inleng zualpui an ṭin a. Salvation lampang hruaitute pawh an lut duah duah kan lo la hman lo va, chutiang chu ni. Helai hian kan then tak hming Zothansangi awm a kum ruk a tia thih ni ni 70 thlariat 20 leh 26 dar kua PM ni 70 zan ni zan zan a nih chu. Chuan vui hun hi vawiin ni ni 18 thlariat 20 leh 26 chawhnu lam dar 12 a nia. Vuitu hi Upa H Lalnunzira a nia Kohhran hi Presbyterian an ni. Hlimen Branch yma ti kuau mai a, Zawnthaisanga hi khawngaihthlak in a uiawm hle dawn in a kin lawk a la nula tur a ni a, chuan khawhar in lenpui te hi a chhak lamah te pawh khian eng emaw zat an la awm a, a tiang khan yma thutthleng a awm a, a khi lamah veng chhak lam ah veng chhak lam han ti mai ang aw chhak lam chho zelna a nia helai hi kan kal zel chuanin hlimeng kawn biakin kawn velah khan a chhuak phei a sawtah lungleng lampang te kal theih a ni chuanin hei helaiah hianin ah thingpui lumna te a awm a. Ka sawi thawng khan uaime hruaitu te kan han hmu a, Sangsangi nu leh pa te pi te erawh hi chu khawhar in ah vawiin ruang thlak ni chauh te la nia an khawngaih thlak em em mai a, vawinia ah vawiin ni rum rum han kawm atan chuan ah an khawngaih thlak deuh kan han tih avangin kan han ti lo anga engpawh ni siam in hi hei anmahni in dik tak a nia khawngaih thlak tak zet tih kha kan hmuh dan a ni.